Isua Krista Vanlawnna Hmun Mount Olive tlang ania chuanin helai hmunah hian Byzantine biakin a awm thin a amai rawh chu tunah chuanin Muslim ho kawtah a awm ta a Isua Krista Vanlawnna Hmun tak kha ani a chhung ani china i lung ka tilan kha khat atang khanin tradition an neia chun khat atang che khan a law ni an ti tunah hianin a kawtah ko awm mek a hemi hmun atang hian hmun dang tlaw turin kan kal le ang hei a chapel pawh a lian lo a biakin pawh lian lo ma sengin Muslim ho kawtah an awm ringot atan chuan a wi awm lo khawp mai Dome of the Ascension an ti mai hi thina ta Isua a thole hnuwa Vanlawnna tan na hmun nia soi ania Christian masadi khanin Isua Vanlawnna hria ring nan helai hmun vela hianin biak in nan sa theu maya tuna ero he biak in che hi ladingin chu po chu musulman hovin mosa an siam to Dome of the Ascension hi kil riat ne sakania lian lo tak achung mu ma siam ani hanchei po ran lo Muslim Sultan Saladin Khanin kum sang khan sa somri le pasaria Crusader ho ane tum khanin helai mun hi la in musulman te biak in mosa asiam ta ani biak in chunga hianin lung pakhat Isuan Vanlawnna dona adin na niya soi chu uma lunga hianin akeding lam hniak po tun thleng hian mu tur lom nge atir taka chuanin helai mun na biak in hi rom mei cheu satak mai pakhat lal chung kuami pomenia tan puina sakania kum edi zathum somriat vel khan sakzo ani ma sengin kum zaruk somsari khanin ti chiat ania amai ro chu eng emo hnu ma chu tun thleng po hianin mu thein na lom tho mai kum zabi som pahni na khanin Crusader ho chuanin he hmuna ve khian biak in chu an sathale ta a he Muslim Sultan chuanin achu sakta ani Muslim ho hianin Isua Vanlawnna hi an rin ve thaw wangin he hmuna hian Hmun an khuara an le en kol chun som te zel ani Dome of the Ascension baka hianin tun hnai dewa sakthar Isua Vanlawnna nia chhal biak in pathum lai mei olive tlanga hianin siam ani boka chung te chu Russian Orthodox Church and Co Church of the Ascension te German Lutheran and Co Church of the Ascension thote le Greek Orthodox and Co Viri Galilea Church Galilee mi ti te hi ani